Bial ral mun moi ka thlan lo thlan ka thlen hun chuan I ja mit tui ka phut lova bial ral mun moi nuam le ral muang dam tin a thleng lo tila sul nu ngai I chui ni chuan van lam hoin I mit ching la bial ral mun moi nuam le ral muang I thlen hun tur han don zok la ka chan chin lui lon lo te an se pun chuan an dim don lo thil siam moi ber an hlia mang che ka than chin chan chin afam kim si lo I kum atam ta I sak ruang azure ka nen I thlen hun alo nai ta e I vul lai chuai ka tan I moi si lo thleng nang che bial ral